kan video tan chuan hei unawa ani lo pon chung kwa lak tlak lo deuh te mi chung kwa lak tlak lo deuh te tiang si hi enge mi chung kwa a fel fai te aya faklak pol te hi om the ni a nun pa ngai nun pathian lam mi deuh nun tha te faklova nun kholo tak tak fakadu tlat mi hi om the ni a tiang ang chi hi kan lo om ve to mo ti kan sei do a simran he tha hani lo chuan ke enge pathian mi du te pathian cho kan mi ni te ani thei lo hrim hrim a tin a to pa hian lungai ne tlak buak do a hi poi em thina faklak hi fakila hi enge kan nun kong ta thina poimo ti kan sei do a lak tlak lo na te mi chung kwa alak tlak lo te fakli tlat tuma enge apa ngai te fak khele tlat mai di chi hi enge mi chung kwa pa ngai deuh te nun tha deuh te enge va ti chet tupna va bi na zok te hi alo ni a tin chung kwa hian kan thei to so kum tam tak an than tu ra ma kan lak an that thei lo chuan enge in hoi san te hi mi hring theu theva in be don na thei om ve the in hoi san te hi thil om ve the ni a in hoi san hi enge vok ma tu kep lung pai tiang mai in that ha tiang ang thu vok ma tu kep lung pai de po thu tha sila pom du lo oi du lo mai sak du lo na kha chu enge thu tha kha hoi san mai kha a soi na ni a hoi san mai po poi lo se soi na ni a chuan tiang hi mi tam tak in hoi san mai kho vel hi dang lam to a sung khat po ni se moi na te po a dai ve thei to a sung khat po ni se thi sen po u nau po ni se thil tha ti du lo na nun kong dik tha zom du lo na chu in hoi san mai te hi enge thil thei tak khelo ni to don ti hi an kho vel hi dang lam to thil khen thei ani ti kha kan sei do a chuan thil tha hi enge thil tha zom na chu mi hring po an ma ni po enge va buai pui em ngai lo hian pathian hian an ma tur kong tur he ruang han sak mai chuan thil tha zom sam hi nun kong ta na poimo em ni thi kan sei do pa men mai tu ni me ko vel sual tin ringa muang ken ka tu lai men zong chua ka thara au thiang hin rong bol turin tin pe
Galpa rong bol nahi si endong say chiar kara kakal zel donar samahase between across fields to zelin